Aw tunah hian Pu Rozama Saitual Chawnpui ah ni lo Saitual Pi Doli veng te inah tunah hian kan lut dawn a kan luhna chhan tur hi Saitual Pi Doli veng V C area electric bungrua zuar awm chhun te an ni tunah hian kan lut ang a an ni an awmna hi kan inchhak hi D C office kha ania D C office hnuai chiah hian pumpelh kawng a awm a chuta tang chuan han kal phei hian saw saw kan hnung saw kawngpui kha a ni mai a tichuan khata tang khan tian an lut ang a tunah umm aw aw pu Rozang lo lo chhuak thar hello helai an pi hlupui thu a tichuan pu Rozang eng eng nge i zawrh min han hrilh teh heng ho hi. Hei hi watt LED bulb LED bulb watt chuan 30 te watt 30 watt kua watt 12 watt watt sarih watt watt nga 20 tih watt te a ni nga e te chuan electric bulb pangah hi zuar tho tihna a ni aw zuar ve tho mai chuan watt engzah ka ni hlawm electric bulb pangah hian kha watt 60 leh watt za hi kan la nei ri a ni e aw watt za maw chuan he lamah hian kan en leh chin ang a heng ho eng nge han sawi fiah zel rawh le hei hi eng nge heng ho hi heng ho hi eng nge gang box an tia gang box one uai te khang ho kha chuan switch ania tawh hei hi switch ania aw socket tih te Gang box kha one uai atanga eight twelve uai thleng kan zuar a. Twelve uai chuan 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 hetah hian electric bulb vel a awm a chuan hetah hian kal leh zel ta ila hei chu hei bucket eh hei chu pawisa awmna a ni tlat mai a hei chu electric bungrua a ni lo tlat chuan hetah hian. pipe te a awm a chuan hei hi heng ho hi eng nge han sawi teh nangmah rawn sawi teh. Hei hi square box a nia chuanin hei hi holder chuan hei hi ih Havels aw Havels company wire eng nge wire tha chi 2.5 2.50 leh 1.5 1.5 he Havels company siam ih electric Wire wiring an nei a ni a tha khawp a hei hi Chuan bel hei hi hi power plug a nia hei hi light awm 6 A lawk hei hi power plug a nia a eng thei chi a nia power plug helai a hian khawmaw han englo sin teh an plug an plug teh tiang chi tiang hi chi ni hi hi ni a tha aw a tha khawp mai. Hei hi a eng thei chi a nia chuan chuan heng te hi eng nge wire aw kha kha flexible wire a nia flexible wire a awm a chuan heng hi chu bulb a ni vek a aw hei pawh flexible wire tho a nia hei hi connection connection wire pangngai a nia chuan hei hi socket an ti a hei hi hetia buah a va vih luhna hemi plug va vih luhna ang chi kha a ni ta a chuan hei hi hei plug siamna plug board ang kha a ni ta a gang box tho a nih kha. A tha khawp mai hei an nei chi kim ang reng khawp mai eng nge tester lampang te hi la tester kan la kawl lo va chuan hei hi folder changkang chi e kha kha engzat nge pakhat hei hi pakhat hi sawmruk sawmruk man maw e a tha thil tha lo lo hi tha hei hi angle aw hei angle angle ania aw angle holder a van tha em aw hei hi Cheng sawmli pasarih MRP nia mahse sawmli na pek theih. Aw a nih tak chu a lawmawm chuan. Hei hi ih chin ami ang deuh tho kha nia hei hi ih Roma company Roma company a ni ta. Hei hi plug hetia englo a plate a an dah khawm na ang chi kha a ni ta hei hi a box box a ni ta a ni tih hetia a awm ang chi kha maw e tikhan a box in chuan khatah khan switch tam tak kha a aw dah theih switch ta tam tak dah theih na ang chi kha hei hi a lian a nia hei hi a te hei hi a plate a ni hei hi hei hi hei hi eng nge hei a pali plate tho a plate tho mahse hei hi a box a nia hei hi a plate eh. A plate hi tih awmzia chu Aw hei hetiang ang hi e khatiang chi tho a kha chuan a kua kha pali awm tih na a ni ta tawh hetah chuan kha kha kua engzah nge awm kawruk a mi aw kawruk a awm a aw tha khawp mai V_C area Saitual Saitual V_C area ah helaiah electric bungrua zawrhna dawr a lo awm a a neitupa hi Pu Rozama a ni a an nu hi Pi Thupui nia hei. A duh electric bungrua mamawh chuan dawr chur chur mai tur a ni an ni hi ah lam hnai takah hian man tlawm takin an zuar a a ret ho hi a ret ho hi electric bulb hi kan sawi ta chiah lo a mahse pawi lo a ngai ang ret tak hi chu sawi aw awle. Heng hi englo a hman chi ang kha enge kha plug Extension Extension siam ah nana aw an two hman pin ang two aw pin aw an hman ang chi kha aw khatiang two chi pin kha hman ni theihna ang chi kha ni ta tawh aw tha e chuan heng hi bulb ho kha ni a heng Bulb ho hi kha a MRP vekin kan zuar aw MRP vekin Crompton company nia Crompton company a ni a aw hetah hian electric bulb tha tak tak an zuar a power sang tak tak a watt sawmruk watt za te chhit ai chuan tlemin man lo to deuh pawh ni se electric renchemna thilah khan tlema a to deuh hret han lei a tichuan a power supply sang lo tura eh watt hniam watt sarih watt kua watt 12 watt nga tih bawr vel han chhit a kha a man hla zawk a ni tun ang laiah chuan eh eng nge ni. Eh eco deuh a chet kha a hun tawh tun ang lai chuan aw chu chu aw ni sela aw pu Rozama in ah electric bungrua tunah khan kan han block zauh a kan sawi kim lo maithei a tin an neih bak thil pawh hi mamawh kan neih chuan min chah sak thei dawn a nih chu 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 zingkar a kan chah hian a tukah te chuan rawn thleng mai ang chu tawh a ni loh pawn tlaiah te pawh rawn thleng zung zung thei ang a. Kha kha Rozama te an ni a ah lo dawr theuh turin ah customer zawng zawng te an han sawm cheu a ni kan lawm e explore side tual a ni ah channel atangin bye bye umm.